ral khuya tha pasal tharo rumte bung som thumna ziak tu Vincent pachuau konzau tlangwal te poin khuang mun an thlengta ki kon tlangwal za som nga don an lo thleng to bok nen khuang mun khuwa chu an lun lui lui kher mai konzau khuwa te an lo thlen ve ta ka chuan ral rel chu an tran ta nga la amazing hlap tu berman vela chuan ralzi ka kan manemo kan ti hlum thei chuan afapala ka hlumani to boka hupur om va kanom tolo nima sela mong kon khuwa hian tlangwal an nga ve ema wangin fim khur takaruwa manna thata kan nei nge chu nga yang anti chara ki kon pasal tha hual ruma chuan chuti chu ni ta se mong kon kholo bi fiam masatur hi kan in tira thalo mo mandewarun kan tumla khan kan pong basangama kan tlangwal ten lo dar vek mai le nga la kalaya na tak zetani an lo ti ve bal thunga ki kon pasal tha tho ke ko la chuan ni lom pa so yang khan abi fiatur kan in tir masak chu athange ya kadudan tak phe chuan an khuwa khual pang zinin mi som vel tal lo valut masa sela ti chuan anni omlai nge chuan lu chua bokila chunglama tanga puitu tlem kan nei po kan tangkai pui viavin karing alo ti ve boka khuang mun pasal tha tuai tir pakhat chuan man vela chu enin pasal tha ralzi ka fapa chu an ka phlum ti ichinga mo aron ti ve ta khau mai man vela chuan nui soi deuh bai chung hian ka phlum te renge akap tu ngai po kan zinga hian a omalom ti in abula mai ser do mai chuan mela khuang mun ho hian do sanga ron tal vel kha an hu chiang ema pasal tha khau tak ani an ring tat to ni khuang mun pasal tha tuai tir chuan ani chuan ralzi ka chau chu hupur omani vak don lo chu afapa khamal le mal chuan beimi po ni lo an ti tel kher peka ki kon pasal tha hual ruma chu loner sakin ralzi ka fapa po chu omve po ni se keizong ka to te po ti sai hlek love alo ti ve bal thunga ti chuan atuk var triana chuaka mong kon sin lova bi masatur tlangwal som le pasal tha pakhat chu an ruat ta ani dosanga te po an tum lo taka kon pui kho buaina a an in talu ve ta ka chuan do pora lungoi thailo chuan puk zau khua arol rala chet phot adu tlat mai sia kon pui pasal tha havung toyanen an panga chuan puk zau la man pan le ta ani karazan khatan ria nu chuan puk zau khodai chu an thleng ta do pora chuan kanau thi sen kha lusom tala an rulanga yani ati tlata wangin kon pui ron lu chua tu te po kha that vek an ni renga ma sela du tok tatlo puk zau khuwa po hi fekal te lu lo lak mai chu adu tlatlo an kho chunga ngei an pasal thalu khai atum tlat mai si puk zau khuwa chu bak chelen hun vela an dai lu ta do pora chuan lal in lu chil mai adu lain do sanga chuan e khai pasal tha ithin rim na kha in thunun tir su fing taka chet kan tholo chuan kan che fu lo ve thei thovania ati awangin ain thladul ve ta hramani puk zau kho chung chu an dai lu zela an rin lok lo thil alo thleng ta tlat puk zau tlangwal me cher ne na ron kal chuakin a me cher eng hnuaya vung toya mel an hmu chu alo hretlat mai si an pasal tha le tlangwal ten kon pui khuwa an lu chil ti an hreve vek bok nen kon pui kho pasal tha thim hlima an kho leilung ron dai chu angaya thatlat lo do sanga te hmu lovin lal in lama pan le thuaya lal hnena athil hmu te chu a hril ta veka puk zau lal chuan ngai tha mai chi ani lo ti hria in avalu pa le pasal tha a ko nga thuaya an lo thlen chuan an kho leilung kon pui pasal tha ten an ron dai lu thu a sei rualin kon pui khuwa an pasal tha te chin bi tur atlangwal tir ngal turin a hril ngala valupa pakhat chuan lalpa chutiang mi tlem te ta chu han ral khel pui vak tu rom lo chu
Hei pasal tha rivunga hian engki malo chingfel mayang. Tin pasal tha rivunga chu an ena. He valu pale pasal tha rivunga hi in lam nai tak ni in. An pasal tha dang ten rivunga minglan ve na tur an hliazel thina wangin. Tun hun hi hun rem changa angai mi mayani. Rivunga po chuan nielal pa. Kakuta da miero. Konge tlangwal chen khatenen kan watching mit phiarange. Ti in lal in chu achua san ngal. Puk zau khosu khek vel an bi chien lai chuan. Do sanga riat na chu aron phuta zai mai. Hetiang hian ala om ngai lo. Ngai that lo na aron nei ngal. A thien ten hena chuan thien te u. In thiar fi hlim ri loka thang. Ti pain kot chualam pan chuan chak zetina liam zui ngal. A thien te chuan an ron zui ve mai tura angai lain. A thu soi kha an shelo nge ni. Tu man an ron zui ve tatlat lo. Kot chua mun biru lai dewa chuan. Muam da thum vel atom nu poa. A thien ten ron lan ve tak si lo wa chuan. Kho chung lam chu phim khur takina pan leta. Thui po kal ma chuan tlangwal rual khat. Lalin lam panaman mo takakal chuan an ron pel thuaka. Rindana nei ngal mai. A thien te hian manani aring mia. Lalmual lampan chuan a kal ve zela. Lalmual a thlen chuan tlangwal an lo ding ther furto. Lalin laman hoi thapa wang chuan. Lalin chunga chuan eng emo ngai chan an nei ti a hrengal mai bok. Tu ma mulo chuan kom kara put bo zavin. Thimlai zel belin lalin nuai chu apanta. A fim khur boka tu ma mulo chuan lalin nuai a thleng theita. Lalin chung thom an ngai thak chuan a thien te chu an man ti a hrachiang ta viu mai. Lalin chunga an thu soi chu mai hau lova hriat tum chuan a benga do uluk le. Upa pakhat chuan engwanga kan kholeilung rondai lun moin nia. Siam fam kim nen in ron tholu dana hian in tum chu chiang viu lo mo. Anti khara. Vung toya o nge chuan in mingai ang hikan ni hau lovania. Hei, ka thien te hi in khuaron kaltum an nia. Ram nuaya kan in toka, karon suai ve mai ani. Ati zau chia chu tlangwal pakhat hian. Dosu, nang po hi in khua khan kan phur lom zinga itel chiang lutuk. Eng tiaron chuak thei ngai ni. Aron ti ve tatlat mai. Vung toya hoi buenak lai do poraran mu chu. Nui hakin. Puk zau khua te hian mi om tha hle lai hup thut bak thiam in nei lo ani don hi mo. Ti painan nui lui vak khera. Bok thor khopin anunga tlangwal ding chuan aron tlo ngal pop. Do pora chumuang chang aron in beng tho le in. Ama aron tlo tu en tum chuan anung laman hoya. Ike khakatan khopang. Anti zoi sapa. Chu tlangwal chuan eng moi soya. Ti pa tlo le an tum chu. Lalpa chuan lo khapin. Do pora churum taka amel nu chuan. Tlangwal te hnen a hruai chuaka. Zolbuk nuaya thlung tha a. Veng tlat turin atita a. Tlangwal ho chuan dim lo taka nuk chuak dorin. Zolbuk nuaya chuan nget takin an thlung taran mai. Zana lo reya zanlai arpo a khuang ta. Do ranga chu zolbuk lampan chuan kom karle. Mi in nuai zel belin a phei zela. Zolbuk mu theina tang chuan an thlir vanga. Mi panga vel hian an mi man te chu an veng ti a thei maya. Fim khur takin apan nai zel. An mi man veng tu te nen chuan lam som vel che in an in hlatta. Veng tu te an om dar sar hlau chu. Do sanga tan a chet ati ol sam nge yang le. Ama nai ber tu chu ve peida danin. Nung lama tang chuan a mui hup tutin. Ne tak chuan a ring chu an thuai vir mopa. Azal ngal der mai. Chataka mit ha ruang chu zal le te in. Pakhat chu apan nai le shiawa. Athir kak zum chu akut zum trang kara. Athir kak lai lor chuakin ahum ranto mai. Arang lutukin a phe chuak vuaya. Zolbuk marlam nuai sira lo ding soka chuan. Athir zum chuan tai thler ngal hokin. Atlan tlang zui ngal.
pia dewa tang chuan zolbuk chu ale lu le in chimlam in hnuai sira ding chu avele ta dan mai lam nga velin an la in hlatang ti vela chuan alam chu ron hoi ta tlat do ranga kut chu phevuaya a thir kak chu a thlok chu ngal fura chu pa hroka chun lut hroin o po chu hau lo chuan a thing ngal noka atlutur dom man tur atlan phei ngal thuain thataka azal le nu chuan zolbuk tual mai lamading pani te chu avele ta akol nam chu akut le lama kengin le lamin athir kak ahum boka atol phele ta hriu mai chumi te pani chu an din duna wangin rual deuh thoa kuta thlak lo chuan acha sual ve thei tia hria ta wang chuan afim khur kher mai chuta le thok le khata zuan thutin akol nam avai dok zok rual chuan akut le lampo a phekwal ngal zoka pakhat zok lu chu leya atla topa pakhat zok ero a hrok thler hok domin a thing nok thung man mo taka zolbuk hnuai chu panin a thian te phuar na hrui chu azai chat ngal zunga do pora chuan kan ral thuam te kha lal in anda kan la ngai ti le kala rual ta ngal nunga chuan zuin do pora thin rim chu puk zau khuwa ta hian an tur chiangem le ahun masa ami zenun rong zet kha an kai thole lawang ti a soi thei ta tlat lo lalin an thlen chuan thom po dim em hran lo hian lalin kong khar chu an hnol tol hroya khumpui lam chu pan ngalin khumpui alal pa lo mu nar bur lai chu do pora chuan phi tho lop pa chuan a mui chil ropin an beng thrui mai chu puk zawlal pa po a har chiang ke kok ta kher mai puk zawlal sai lira chuan tu tangai ni lal kut thlak chu thina ni asin aron ti bak ve hlaka do pora chuan do pora kut thla ka phuar be phei chu thina mai po ni lo thi cha ngoi a hre om taka om na ni asin tina lo chang ve thung lal sai liran do pora ming an hre chi chu atirila khur ngal der mai pasal thanun rong lutuk a mu apiang that mai thin ni in tlang kamatangin alo hre ve to tlatani lalnu le afa te chu thom chualo turin vung toya te chuan an lo vau bet vek thunga do pora chuan lal chu phi thovin ama lal in chuat zawlaya chuan an kai pheya chuat anem thut nok pa in khowar huna itlangwal te ko khomang kanau thi sen man ka thing don tin nimin amin tlo tu ke kha katanang ti ka soi to kha an ti cheu mai chu lal sai hlira ameng khup talap mai leilunga ron langta zolbuk tlangwal tho ma deuh ten an tang veng tu te nun na nei to lo ti hriat taka lo let reng an mu chuan an tre ta chul mai zolbuk ariak tlangwal ten an tre thom chu hria in an ron tlan chuak ngal phaka an thil mu awang chuan an in hro sa ngal ku ka chuti lai tak chuan lal in lama tanga silai puak thuai thom chu an hreta rang takin lal in lampan chuan an tle phei ngal du la ma se an thil mu awang chuan an ding ta choi mai lalin lu ka sanga zan lama an mi man pa nge in an lal ngonga chem chuk tua alo ding teu mai chu mu mai chi ruala ni lo lal muala chuan puk zau tlangwal ho chu an hriam nen an ding thu maya do pora chuan lal sai hlira hnena chuan i tlangwal te khu an ral thuam da tir vekro ani lo chuan nang le I chung te hi ka that vekang cheu tin abeng bula azupun supa lal sai hlira chuan khur deuh dar chung hian a tlangwal te chu an hriam da turin an tia puk zau tlangwal te chu hre te ma se an lal le a chung te nun na ader thong miu sia an da lo thei ta lo an ral thuam ten the thlak phak lai chuan do ranga thal chu avung chuak ngal lura lalmual sir lama tlangwal pakhat silai lo choi ruda da pa chu aban bula thal fang ron bur tlang pol awang chuan a tre ngal thota asilai po a thau ngal topa ring takhian fin rol chua tumin om le ni chuan
in nuk thlange nge na tura kathal fang hi kathiat tong tiaron trong chuak thom om na lam an han hoinak chuan tlangwala nau pangtak mel thale pian dik zai mai thalngul keng wang mai chuan muta amazan khan chu pa chu an hu ve hau silo a mel mai enin a fai wang mai boxi ma se chik taka en tu tan chuan zuam mai chi anilo ti ero a hriat thei ani do pora chuan anaw te hnen a chuan tlangwal ho hriam the thlak chu khom veka an mani phuar vek tur chuan an tia do pora naw te pahni le vung toya chuan an ral thuam the thlak chu khom sok sokin puk zau tlangwal te po chu an phuar ngal ngau ngawa chuti lai chuan do pora hoi kual chuan lalmuala tlangwal loading pakhat chu amel bing ta chat mai anaw vom bela hnen a chuan kha hei hi lo chelte ti in lal sai hlira chu an chel tira chuta ami melbing pa chu kokin nang khan ni zana khan min tlo ve atiro enge ka soi kha ila hriang chu mo a hriam khan peteu do para ku thlak poizia chu kan hriat tirang che an ti thum chak mai chu puk zau tlangwal te makti chu an meng bial ko hlom mai puk zau khua hian do para thom thang wa hi an hrengun ve e mai bokatin ni chu tlangwal ro chuan alo hlau ve tlat lo akut phuarnan han phel sak nu chuan achem ake bulan ron the thlak chu charin itum chu hlen han tum chin la alo ti ve mai si do pora chuan lalmuala tum thlak chak pa chuan do pora ma hian mi pakhat chi ading changan la omasin lo in ring role ti paina tlan koi phei zoka chu pa bula thlen don chuan ding le thutin chu tlangwal chem ron vai chuin apel fel chi atia nai chil ngal thut pa chuan a chem chu an vai chuak puata chu pa chem ken na ban chu akiu hnuai dewa achum ta mok mai chu pa na ti ruai lai chu thut hniam thut pa in angal rek china an sa chok le zok mai chu an raplom viu ni turani an ner deuh sak hloma do pora chuan min tlo ma khan tunge i tlo hi i hre chiang lo ani kha ike katanang kati kha ka soi chu ka hlen nge thin ti le pa chuan a chem chu an vai tlele zoka chu palu chu atak sa tang chuan alum sang ngal no do pora chuan tlangwal dang te chu en kual den denin min ma chon tuin law mem an ti tuara ma se tu ma reng ron pen chu ngam anom talo do pora thin rimero ala re lo na samai si ama ma chon tum lo han thangot mai chu tloma ala ve ro bok nen lal tuala chuan a vei tu ngut maya a thian te la chuan engma soi lovin an thlir thap ringot boxi chuti lai chuan an pasal tha tuai tir mazana do pora te an man na a phusa zet kha do pora mitlen vel chuan a chui fu le ta a chema kok vu chung chuan nang khalo kalte ni zan khani phusa in tongi du tuilo viu ani lom ni kha akut purna sawa phel ula a riam duber han peteu atile ta chur mai chuti lai chuan vom bela churon tong chuak ve in ho tu pa kha chu ka chan pualani min lo kiente aron ti ve ta do pora an ngoi deu data chuta kal kiangin vom bela chu akiang ta puk zau pasal thatuai tir rivunga chuan do pora ni lo anaw zo ka ma chon tur chu alom review mai akut phuarna te an phel sak nu chuan alulak chem hum chuan ading kak ve tarana vom bela chuan nizan khan min beng vela tiro imi ben na kut kha katan khopang ti sappa chuan a dok chuak ngal thuta rivunga bula thlen don chuan zuang vakin an chuk sa ngeng maya rivunga point achem chulo lek chho vatin alo dang thei ram ma se satun asana ema a thing thiro thei hialani chuta vom bela chu hnung tolle hretin rivunga chu atlan hual ta thuaka rivunga chuan ron bo ve thutin thir le thir in khak ri chu ari ngal bol mai vom bela chuan sirlama person zau pa in achem chu an vai dok zoka rivunga po alo person man ve tlat
in siam remin anin vele ta rivunga chet ron lak le tum mengzim sat lai chu vom bela chuan nai chil thutin athu niam ngal zau bok chumi rual chi achuan achem chuan vai chuak puata rivunga malpui chu saipir chen donin akaw ta hak mai rivunga potre thata amal puya tang chuan akelama thisen chu alum thangal papa rivunga chuan amal pui chu anmel zawa chu poita ni aron hoi chuak le chi chuan vom bela chem ron vai phei jok chu amu mana dan tuma chemalo lek chuak ve chi chuan vom belan achem vai lai chu lale thutin chhozong in an la leo chho puat mai chu rivunga ban chu a uai ta na mai anati chu a then ngal chaka achem chu thavin aban hliam lo lam chuan adom ngal vom bela kut chu phele zokin rivungan aban chum trep adom nalam ban chu achum ta mok mai chuta vom bela kut chu a phele vuaya rivunga lu chu alir rangal top do sanga chuan thisena chuak tamta in a hredeu ni turani pasal tha atok to e thisena luang hnemta ti in lal sai hlira chuan mela mani khua ya te jok le chaklo jok ta chunga hleilen na hian engthil thama apo chuak lo ti riala lu sei in be fo la hian ra tha achua heklo chungnun du na wanga mi te hne lak hi lo ban san tola i pasal tha te po mi nula du lo chung ne lak tum to ngai lo turin zirti rangche i khua hi kan chua san dona pakhat te point min ron zui ani chuan in chan tur chu in rin phak ba khaniang aron ti ta dapa do pora chu lalung dam chi alo ma se do sanga berin chu tianga thu aron che chua ta ka chuan bu hutin lalin chunga chuan alut vuta lalnu hena chuan fai sa le sarep thanem tak fun turati in ipte puar lu chuan aron chuak le ta an kalma chuan do pora chuan puk zau khomi puite chu melkual dunin do pora poi soi lo zong anun hi lo zir tong cheu ati luka an kaliam santa do sanga ten liam nu chuan puk zau lal mualkil upa pakhat chuan lal sai lira hena lalpa khatlang wala nau pangtak pian tro dik zet kha omlo se chu pasal tha do pora kut thak kan tur don zuknia le khatlang wal thula kha ako yangilin azom mayamoti tur ani mai sia khatlang wal khatu tak niang mo mai tlang le chazia kha chuan lal thisen kai a angriwa ka riat chu antia lal sai lira chuan achang hau lo alunga dam lo ti riat takin nuailama mel run reng maya han zui don se apasal thate achan vekani to mai sia alet le lam tuar azuam der mai silo thinrim tak chuan avai bel don chu ase rirop rop ringot mai ani puk zau tlangwal te po chuan an ngam lo chalachil an lo hnom ve ringot chu anin chiru vi ngeyang le do sanga te po kal zelin kara zan khat an riale chuan kon pui anin chirluta kon puya zan khat riak le in an kholam panin kon pui chu war triana an chua sana ram hnuaya zan ni ngot an riak le ta an kaldan chutin se chun po an hnai ve to via vin an ringa ma sen ni ho hian an kong chin chu dan hi an chu sual tian se ho silo se chun chu an omna tang hian marlama ania nila chuan chimlam hoin kal an siam tlat thung si an zo ngai lo kong zo an ni awangin kong an bo po hi aom lo ran lo ve ram hnuaya zan khatan riale nu chuan khuan han chuan le a an pia hlavak lova chuan khua lo pe yer chu an muta se chun nge ya ni ringin do sanga phei chu aphuru viu to mai ma se an khomu hi siang tlang khua ni in lal nu sual zet mai trial thangi op khua ania an khua hi in somriat vel chau ni ma se an tlangwal ten ro sang anat e mawang hian khual zin po hian an hel ram thin ani ni ala sang boka zanria bob man mana an khomu chu lu man tumin an kal sau sawa
achak pon chak par viu mai lo sul hore nu shet vela chuan kot chua chuan thlengta kot chuan thlen chuan se chun khua anilo ti an hrengal thuaya ma seram nuai an riak rei to bok nen kho chung nge ya zan khat ria po chu an thalhel ve dewa kho chung lampan chuan kalan siam le ta khuan han lut tran chia chu rol thar rual hian an ron jim ngal tuwa enga ma ngai lovin lal in nia an hriat lampana an kalzel lai chuan tlangwal panga vel hi an mani tok zong in an ron kala chung tlangwal ho chuan an bulan ron thlen chuan pakhat hian mikhualin nimo engen ron ti don aron ti bung muta do sanga chuan hei kan kong bovin in khua hi kan ron po hlol maya zan khat cha uria tumin kan ron dailut roi maya ni damdap hian alo tia chung tlangwal zinga pakhat chuan kong bo na ranin kan khua hi paltlang kan rem ti hleinem anilom ni ti paina thian te chuan mel rala chung zinga pakhat chuan do sanga kol nam chu alo mel vung thung chuta ron tong chuakin mikhual pa khoi moi chem chu kalo en chin teang ti pa hian ron ban ngal mai peka do sanga chuan khoi hleksu alo ti fiak thak ta ka chuan chung ho po chu in mel ralin an hual ti tamai do sanga chuan thian teu thate tein min kaltir teu buena kan du lovania an ti la chu ria om po in an lang to lo tlangwal dang pali ngotin an ron belle to boxi chu ti lai chuan mel phan chang ve to tak pakhat hi ron kalin kha engti ziang aron ti treng deuh chuaya chuo tlangwal ten an hriat chuan an kiang ngal sapa chupa an zadana chuan an pasal tha ani nge do sanga chuan a ringa chupa chuan do sanga te ho chu mel kual danin engti tura kan khua ron dailut nge ni an ti bul muk zo chia chu do pora chuan pasal thai niang mo hei inaw te hian khual chon dan an thiam lo dewani hi mole keni hi zan khat chau ria tuma in khua ron dailut kan ni ma se tlangwal te hi an lom vak mel lo riau maya kan riak le lo maya nge tiru ilet le mai tengu aron ti chuan an ma pasal tha niom tak chuan in lo lut to kan lal nu point mu ve nge ya tulang ati tatlat mai do sanga thung chuan niang miang tin malam pan chuan ke apen ta ngala anunga chuan an ron zui ve ngal thuai boka lalin chung an han dai lut chu lalnu trial thangi chuan amit menglian kelkul tak chuan an ko chung zong po mutlang vek tum ni om tak hian alo mel ngur maya do sangan siang tlang lalnu mel an mu chu anui chuak teu kher mai anila taka siang tlang lalnu hi mel chia hanti mai po hian aphok chuak zo om love mel hi achia tilam ai ma in arap om ti tur hi anima zoka amit menglian lutuk mai nuaya anar toy bung hut mai si chumi choi tur chia duan niom taka anap thleng toile em nuaya amui chale tup mai si te akhabedo de nuaya a orpuar pang mai te chuan atirap om tlat zokani lalnu trial thangi chuan a o thing per zat chuan kha mikhualin ni mo engwanga ka khuaron dailut vengot nge inni alo ti khura do pora chuan he kholal nu hi niang mo i khot langwal ta hian mikhual lom dan an thiam lo hle mai tin alo chang dai thunga kot layan lo ti dan kha apai dai thengang lo ni turani lalnu trial thangi chuan thinrim mel ta khian ka khot langwal ta chungchang soi turin ka tilo cheu engwanga ka khua hi ron dailut nge inni an ti treng le chuaya do pora bok chuan lalnu zo na chu hrelo ni om takin khotam takhi kalo tlo ve to itlangwal te ang renga mi khual la ka hoi hom lo hi kala hrelo an ti le rama chu zat chuan lalnu trial thangi thin atirim viu ani nge yang le nang kha tin do pora chuan kok vua i chungchang thu hi zanina kan ngai tuang aron tivin ta thot mai do pora la chuan ngai poimo lo fa ran hian
ka om lo nuwa ka chungchang thu chuin du tokin in lo ngai tu don nia I khua hi kan chua san le mai ange ti palal in kong khar lampan tum chuan ain hera do sangala anuya zat tlata wang chuan engma asoi hlei thei tlat lo lalnu trial thangi tong zonga anar wang ha khak te chuan anuya ti zatul tul mai si tonga cheve chuan nui chuak don tlata in sia in do pora a chuan ain ngat top mai ani do pora ain her chia chu khoi mai thleng lowang lalnu inaron ti le ta ka chuan do pora chuan kan siang chu ti pa in lalin kongka chu an dai chuaka laltuala chuan tlangwal som panga vel hi ral thuam hum chunga an loading an mu chuan nui sakin indu tak takani mo puk java khan kaduang point set kala tho man hleinem le nangni khuwa hian intel don zuknia ti sappa in lalmuala chuan atum thla chaka anaute pani po chuan an zui ve ngal zat bok do sanga ero lu ka sanga chuan mitlen reng chung chuan alading wang thung athal fang pot dok mai thei tur chuan ain ring phan via vani chuta lalmuala tlangwal ta chuan do pora ta chu an hual ngal tu awa do pora la chuan ka kong lo dal su tuma ka dim don lo chuania ati cheu to mai si a chem la chu a hum run mai bok siang tlang khuwa hian tlangwal an nga lutuk lova do sanga ten khuwa an lu lai tak phei hi chuan tlangwal tam jok ram chuakin ram lama an riak deuh vekani kolama om hi chu tlangwal som ni borvel chawan nia chuta le do porate boron tuma an in siam rem lai tak chuan khuwa an lu tirap pa phan chang deuh bokha ron lang le in do pora chu chiang zatinan ena buena in va chu om ve aron ti tong maya do pora chuan chan po chang ei lo do pora hnung dewa tlangwal pakhat chuan do pora chu hnung lama tanga sa lir tol tuma akuta phar chuak chia chu do sanga thal fang chuan aban rek tlang zokin aron thil ta thai mai a tre tur le ngal chu vele do pora ta chu an boron ta do sanga thal fang po chu a thlok chuak ngal zota mi paruk vel chuan tlu der to chuta athal chu ak thalokin akol nam point a zuang lut veta do poranen an han tal tak tak mai chu siang tlang tlangwal ho an ding rei lo kher mai pa phan chang deuh an pasal tha ni ngei tur le tlangwal pakhat chau ti lo chu an tlu fai vek to an ni po an hliam pheng phung to bok do sanga te po an himdam to bik lo do pora chu a oma khap chen donin akak hlaya do sanga ero aban bul hi zung ni bok velin akak ve hlai thung do pora nau te ero chu hliam han soi tham an la nei ve tlat lo siang tlang pasal thani om tak chuan rum taka do pora chu melin atu ate chunge moin ni chu le ti chur pa hian do pora chu an nai suta thok le khata achem chu ron vai thlathut mai ma se do pora po alo om mai big lo person zau pa in achem chuan vai dok ve zoka chu panak chu a thler ngal haka chu mirwal deuh tho chuan do pora chem chu a phele avuaya ma ding lu chu leya alir tok mai do sanga chuan lal in lam chu an hoi zawa lal in bang ong kara silai ron lorda da mu rual chuan dok chuak zok pa in kol nam chu an vom thlok ngal fura natur tre roi thom alo chuak ngal do sanga kol nam thlok chuak khan bang phena tangaron ka tum tu chu bang chana athin nu na tak vado chein ka po chon tur om hlek lo hian azal zui ngal ni do ranga chulal in lu ka sanga chuan zuang lon ngalin lal in banga achem bur lut ngur chu an pot phoi zoka lal in chunga chuan azuang lut ngal lal nu trial thangi upa ta chuan cheman lo lek ve fur hloma do ranga chuan in riam te kata tharo kum upa chunga kut lek hi ka du lovania ma se min nor luero chuan katim hau lo thung tia an mel kual zet chu lal nu trial thangi upa te chu an meng khup ta zal mai do sanga chuan lal nu lam chu hoin
nang le itlang wal te hian inti lo top tur intia ara chuin sengta ni hi ti pa in lal in chu chua san nga la lal muala ruang tu sop nei nuai ta chu kal sanin siang tlang chu an chua san le ta man vela te ho po chuan an ral rel chu bo zuin tlangwal som le pasal tha pakhat te chu mong kon khobi fi ma saturin an chuak ta an zinga hian mong kon khuwa lokai to a oma wangin harasat na om lovin an kalpar para kara zan thuman thang nu chuan mong kon khodai chuan thlengta daya chuan khuang ngak thim te te in lenglen hun om vela chuan kho chung chu an dai luta ani khuan lut tran chia tia chuan makti in an meng tako kok mai in te chu rei tak lua to lo ti hriat takin nim le hruizam chi te chuan alo bo lu hlom mai si angai na hrelovin an hoi hai ta reng mai ani an mani hruai tu pasal tha chuan heu khua chu an chua san na vari to mel ve toya hei hi mong kon khua chu ni chi amo ti in mong kon lo dai to chu amel kul maya toya la chuan ni chiang e ni thum zat kan cham nge nge sin alo ti boxi soile turpo hre to lovin an ding ngoi ta thapa mei cherte chi in khua chu an han fang ta thuaka khuan chua san na chu arei ve to viuti a hre chiang tul tul an be sei anga thil akal tak si lova chuan atuk var triana an let leta an kir le lama mual pui khua an lu zok chuan mong kon khothar kai na mun an hre tatlat mong kon khothar kai na lam nia an soilam pan chuan an chuak leta kara zan thuman thang nu chuan mong kon khodai chu thlengin an zinga mi pathum an pasal tha sel luaya tai vela le dar kaya te chu khualpang zin angalu turin an che chuak ta bak chelen hun vela mong kon khua chu dai lutin veng morlam mei tha ina thlen in tur an han zonga ma se veng mora chuan pasal tha le chung rual deuh ho hlir an lo ni tlat si ma kan tiru viau mai in pakhata chuan thlen an dil ta roya an dil na in ber kherla chu pasal tha ro buai te in alani le ngal pasal tha ro buai chuan chik takin ami khual te chu lo mel kar maya tu khuange an ni te eng ti tura lokal nge an ni te an zo nu chuan zanria ten han bara pasal tha ro buai chuan tira u lali han muang u miang khual khualu hi chuan lal hi han in hriat tir vatila sia thata po a tha zonga yania ati ta ka chuan nie mole ti in an zui ve ta lalin an han thlen chuan lalral khuaya chuan pasal tha ro buai la ni chuan kha mi khualem ni iron lu puya anti chuan ro buai chuan nie lalpa hei ni chin deuh khan an ron in pallu deuh chawa zanria te kan han bar te te a kan ron kalta ni antia lalral khuaya chuan ani mo in mong te kha han hung ro tu khuale tu nge in nia eng ti tura ka wang khua ron dai lut moi ni dam dap hian antia selwa chuan lalpa ke ni hi lalngur khu ma khua chuan pui mi te kan nia khual pang zinin kan ron lut ve roi mai ani min lo mi khual thei emang chu mo ti na chang ve thuaya lalfing le pasal tha ni bok chuan sel luaya naw te mit menga chuan lau thong mel om tlatina ria ma se engma tilang hau lo ani mo buaina ten siam lo chuan indu chen chen in cham theyang alo ti vele maya tai vela chuan laltunu rozuali chu mel tha atilu tuk chuan alo mel le vung thina dar kaya chuan ngok zavin khatin mel vung su min ring helange anti supa chuchural zi ka beng fing tak chuan aman fu chat maya engwanga min ring helange ti nge an niang afanu chu ruk chua antumem niang ti te angai tua zui nau nu chuan hemi te himit mei zui deuh an ngai don ani hi atiril ruta thang niangi po ril ru hreom tak chuan atap tom le zual hle a
Afarnu chunga zadola thilti dan chuan zamuka thin atirim viu mai mase anule thang hiangin engtin ma thilo tura anti tlata wangin alangoi ri mai chawani nilo se chu zadola chan chu chaw ve viu to nge yang zadola la chuan don nen thu a chep kwal zel zul mai boxi thang hiangi tan chuan kho hoina tur aom lo ani ber zadola hian buan chaklo chuin a chu ani ber maya chu chuan a ma tu kho kha hriat lo kha a che zonga hriat a hlo chhota viu le ngal thang hiangi chuan anu le a u hnen a chuan pem mayang u ati photo mai renga zamuka chuan pem lo ve thudik le sai hlumangen ngai lo ve thudik chu alo lang ve mayang tur ram ro ati tlata wang chuan lungthlulo tak chungin ni a chiar liam ve zela tu kha chu zadola le a thian te pani hian thang hiangi te in kota chuan an hriat ngai tura ring hian mei thai fanu buan chaklo ui thi nuwa ka nu ani hi tilong long chungin thang hiangi te in chu an kalpela athu sei zamukan a hriat chuan a thin rim a in sum zo talo banga chem thia chu pot dok zokin pona atlan chuak ngal zadola te chu awanang ching thuaya zadola ma a tak chuan dingin zadol do thu chak chu reng hi sim toro chu ti ani lo chuan ati man chawa zadola chuan chu ti ani lo chuan nge nang mei thai fa ve mai hian ka va ve min ti ve khang lang elo ti in a thian tenen chuan an boron huk maya zamu kapo ain veng ven viu na mi pali chu hne ngang bik hek lo le zadola le a thian te chuan an soi sa hrep maya ni khuwa hriat lo thleng chuan khoi zuin zadola me an ti mai muak bonga chuan thingfa ka hlap atum le lai tak chuan an khopa pakhatin ron hmuin aron khap ta rama chupa chuan zamuka chu boi somin an ina apom luta thang niangina u chutianga thisen buang nuai chunga an ron pom luta hmu chuan mitsulin chuata chuan ni kho helovin atluta reng mai zamuka ron buai pui tu chuan bolpu ka han ko thuenge ti in a chuak ta an bolpu la chuan khutiang mei thai fanu buan chaklo lutuk in chunga kalu du hleinem alo ti tlat mai si zamuka chu an thiam angin a hliam te chu silfa in an tuama thang hiangi po reivak lova chuan alo harvele mai boka chung thu vel chuan lal zamu ka beng alo thleng ve ta zadola ta thian ho chu kovin thil om dan azota zadola chuan lalpa thang hiangi khuan kan ma deuh khan thingmin phurpui ro ati tlata wangin ka phurpuya a thing phurtur te kan la khom fela kan thut cholai chuan min mut pui ro ati tamaya makati ema wang chun soitur po ka helo hial zok chutia soitur hrelowa ka ngoi reng lai chuan min ron ku tamaya ke chu e khai niangi hetiang tura nilo upamin fapa kania mi te en ton tura nung tur kani kati poin min pot lui tlat sia ti lak lo ve na fam chuan chu ti taka min nor ta chu kanep thei ta bik lova kamut pui ve ta mai ani chu mi thu ka soi chu a u zamukan lo sia in min vauta chu ti min ron vau chu kan lo ngai thei bik si lova kan in nuai dewa duai in kalo khoina dewani yang lalpa min ngai dam ro tin dot chuan phua chop zata a soi tu na soi oi om thiam boka lal za mu ka chuan a oi mi mai si mei thai fa si awahan rap thak ve mole ti in a chek deuh tlaka chu ta ngoi vungin nakina an chungchang thu chu ngai tu that tur ani chu ti in zadola te chu a chhuat tir ta ani zadola te chuak ta chuan soifu in ti mel tak hian an hoi deuh vala mi then khat chuan zadola tong thla dan mun hran a in an lo zuta wangin zadola hian dot a soyani an ring to zoka tin zadola khosazia ngai thailo shim po hi se chun khuwa hian an kat venu thobok do sanga te po an kong zo dan chu adik lovani ringin marlam hoi chuan kalan siam leta rampalai lenga zan thum ngot an riak le to an maloka chuan kho pakhat an hmuwa
chu khua chu lu roi tumin an kal sau mai bak chelen hun vela khua chu lu tin lal in an pan nga la lal in an thlen chuan lal chu alo thaviu maya se chun khua akal tum an ni thu le kong an bo awanga ram palai lenga an kual tak chiam thu te an han soi chuan upa pakhat hian chu bo viau ma ula kong dik chin ron zo le ta ni chu se chun chu kan pia mai khua so ni to a kara nang ni tlangwal chak tan phei chuan zan khat bak ria in ngai lowang alo ti chuan an tho huai mai do poran do sanga mong kon lal tupa ani thu ten soita ka chuan lal chuan e khai khual thain ni hi le chem te nu hei kan khual te po an rila tram tong zanria bar tur han buat sairo atita zunga do sanga te po in an hial du tabik lofa zanria ten bar zo chuan zolbuk lampan turin an chuak ta a atuk vartriana se chun lampan tum chuan tui takin zolbuka chuan an zal ve ta do sanga chuan mumang nein amumanga chuan nula mel tha em mai hian tlang chi pa hruain kho pakhat hialo ko hmua chu khua chuan run an tok ti hriat takin an lo in nuai na samaya an hmu na hlaviau ma se amu fia viu mai boxi lalmual la tran kho pasal tha akut lelam achem hum chu a hriat hnu anga ti viu mai le ngal chutia thlir reng lai chuan kho ran dai hi alo hmu le a laltuala hian nula por phang mai hi lo din tirin musit mel tak hian an lo thlir hloma chu nula kianga chuan tlangwal pakhat hi lo let reng mai boka makti taka thlir reng lai chuan dova tin an ron soi noka a har hlol mai thlan hian alo bual hu zui to chu ni in do pora chuan irum na salutuka imumang fu vak lo ani mo aron ti sura do sanga chuan niemole tiro chin le sekitumang ti in an muthale ta atuk vartriana chuan thovin upa pakhatin kongchin ako mulam chu panin an kaltapar para do sanga chuan amumang chu angai tua chuak le thin angai tua chian pau le makati tul mai ani chun zom le zel tur